ngay thatu le thlir tu te chi bai vek ule hei lo et ve sham te u iron ti hi kan et ve thei thawani tu te po khan khoi tam lo tan et na lai kha a hriat lo ve thei tho maya chumi chu kan in thil don hei et turai ron ti hi heta hian hei walls new ti hi ta hian a subject la hen ten izuk klikang ti khan izuk metta a ten i tol chhonga ten i tol chho zelanga ti khan i tol chho zela i tol chho zela heta hian et participant te hian izuk lu tang ti hian izuk lu tanga et turai ron da kha i contact list sai save to chon ta hani zong mai don ti hian khami et tura i ron da chua kha a contact list lo save to khan chuan ti hian a ron lang mai don a ming khai zonga du le he ta hian i search chua kanga search kharlo po hian ti hian i zong don ni ti khan hlute a hi lo ni ta se helai mi hi i et tura i ron da kha chuan trum khata hian zani zathum pui et thei hete hen du za kha ti hian ni et tura i du kha atik thei ni ti khan kan thre thiam ang chu mo ten kan pai leng ai zin zirtir na ni a ti khan kan pai leng he kan x le zelanga kan du le lo kha chu hi heta et tura kan tik to ho kha ti khan x le zel thea ti khan ta khan i zong don ani chu heta a om na kha kan bek chok ngai hre thiam thei nan he kan bek chok a heta tang khanin walls new and sport one hemi achung bera walls new ti a subject group subject a tak hian ten izuk meta i tol chhota ni ta khan ti hian i tol chhowa helaya achung berami hi 733 participant ti hnuai che mi 8 participant te plus milem lu plus a hian ta hian ta khan ti khan izuk met don ni chu ti khan amaro chu et turai do kha i contact list a ila save lo chon ta hian a lang don lo ai save phot don ni chu chon keipon kala save lo wa hei hi kan save anga save dan kha ti hian hei et contact ti hian tin ka zuk meta heta new sa hian create a new contact or add to an existing contact heta new sa hian ti hian ti khani i metanga chuan he lo lang ta phak mai a display photo poron langta et turai ti kha zorin ni a sister one ani a ti khan he te save a han i save don ni chu ti han i save anga ti khan kan save ta a ti khan ka save to a chuan heta ka save to wang khan ta han all sam takin et thei don ta ni walls new and sport ti hemi chung ber hei ka ko na lai hi hemi a subject la hen ka zuk chut kau ta mai le ti khan ka tol chowa ti khan ka tol chho zela he ta hei et participant a ti khan zori ni ti kha ta hian khoila nge zon mu mai har do chuan he ta hian et participant hei en len na lem hi asars na ha hian ti hian zori ni ti kha ti hian ham chunga zorini hei alang takal mai zorini ti khan ti hian zorini ti hian ten ka zuk chule kau ta hei ta hi om tawa mai tika hian etani to mai ta han tika ka met lenga ti khan hey please wait a moment adding etta kan enang hei he ta hi hei ti khan o kan thiam tur anga yang welcome lo welcome ange ti khan ole kalome